Ralph Nichina Urima kha hman reng tur ni anga a sawi a kha. Gan Eden thleng chumi chung lamah te Gan Eden ah te kan la hmang chho zel dawn tihna nge niang? Tawh, kha kha chu nia Gan Eden te kha chu enge kan hre lo a tunah ro ti chu tun khawvel nge nia chu tun khawvel kan tura mithiam ten an sawi chu hun hun lo la awm tur an tih kha maw Messia lo kal hun hun lo la awm tur Pathian van Olam Haba kan tih kha chu van thlarau khawvel a nia aw kha kha chu dang daih a. Hun lo lawm tur kan tih kha chu Rambam te kan en chuanin ei leh in a awm tawh dawn lo a, tisa thil a awm tawh dawn lo a. Pathian enge lehenot miziv a shkhina an ti a, Pathian thlarau thianghlim a enge nawmna kan tel kha a ni chu. Aw, khawvel thilin a sawi fiah thei lo kha kha chu maw? Tuna kan sawi kha chu Messia lo kal anga, tlatna famkim te lo thlen anga. Aw, Israel fate kan nihna tumah kan ni leh anga, Enge Israel fate khawvel lal khawvel leh mi chungdung ber mi zawng zawngin a chibai min buk tur kan ni dawn a. Aw, chutih hunah chuan engkim an hiang hnar anga, i mihring kan dam anga, kan hrisel anga, kan chak anga, eizawnna a tha anga, he chuanin enge kan thil tihna kawng engkimah khanin enge hniang hnar dawn ni chu. Aw, vawinia kan enge i natna te, kan enge i harsatna leh buaina hrang hrang te awm tawh dawn lo. Khawvel kalphung angin a la awm dawn. Mahse engin chuti hunah chuan engkim malsawmna hniang hna kana te awm tawh ang a, a dam reina te pawh a ni ang a, kha kha Messia lo kal hun sawi lai a ni. Chu chu kum sang rorel an tih kan sawi fo hi a ni thei ang em? Umm nia. Khami hunah khan chu khawvel kalphung pangngai vekin an awm dawn a, vawinia enge Joe Biden-a an ngaihsan kha chu aw engtin emaw a ni dawn lo, kan Messia kha chu mi zawng zawngin chibai a rawn buk dawn. Aw Israel fate zawng zawng keimahni pawn Awmpui enge chhiar enge kan tih ang i mi tanpui tu tur zentel mi hnam dang mi kan nei dawn ni aw hna thawh ngai tawh dawn lo tih la kan thawh pawhin vawinia chuanin nitin enge i kawl a ni chhuak chher inah kan thawk a aw thla thla tluanin kan kham khawp kan hmu lo ni chu aw kei chu kan sum leh pai harsatna nakinah chuan kan khat lek a maw ni khat lek hna kan thawk anga thla khat ei tur kan nei dawn. Aw, a dang zawng kha nga ta nge, Torah zen dang hmun kan hmang dawn ni chu. Thil a leng a lehling thawk dawn an tia. Nakinah chuanin, tunah chuanin kan taksa in, aw, kan tisa in khawvel thil a tlan a, kan chhungril ah kan thlarau in Pathian rawngbâwl duh pawh ni sengin tisa in a hneh zawk a ni chu tawh. Chuvang chuanin hun lo awm turah chuan a leng thawk dawn a, Pathian duh zawng tihna rawngbâwl changin kan tlan tawh dawn a, aw, loh theih lohna in taksa khan a nun ve ngai dawn tho si a, ei leh in tur te, aw. Kha kha khatiang kha keimahniin vawinia Pathian thu enge Pathian enge rawngbâwl tura kan in tih luih in ang deuh khanin khawvel thil kha khatiang kha in zawk a loh theih loh si emaw kha kha ni dawn em chu kha kha hun lo la awm tur sawina kha nia.